Welcome to PC Shah's channel. PC Shah's channel ah kan lo lawm a che. Kan video te min lo like a, min lo share sak zel turin kan sawm a che u. Chuan comment ka theihnghilh lo ula aw. Tawnhriat lawr khawm bung 26 na Collected by MJ Darngawn. Awle ngaithla tute he kan channel hi channel thar a ni a, kan channel pui zawkin harsatna tawh chhung chu he channel ah hian video te kan rawn dah dawn a, khawngaih taka min lo subscribe a min lo share sak turin ka rawn ngen che u ni e. Tunah tawnhriat lawr khawm i lo ngaithla ang. An khua inchhiatna rapthlak an tuar, Rebecca-i pa. Hman kum maia taka thil thleng a ni a, hlauhawm lam phei chu ni hran lova, mahse, thil mak leh dangdai tak a nih vangin ka rawn tarlang ve hrim hrim duh ni. 2070 kum khan an khaw pain an khaw chhiat chhan kimchang takin min hrilh a, chumi piah lamah midang ka atanga ka hriat te nen ka rawn behbawm kual vel dawn a ni. A taka thil thleng a ni a, an khua hi rauhsan tawh a ni tho bawk a, khaw hming leh mihring hming dik tak ka hmang dawn a, tu huat thu kan sawi lo turah ngai ang. Ngaithlatu thenkhat te hi chuan Tuikhing khua hi inhriat ka ring a, a tam zawk erawh chuan inhre kher awm lo ve. Tuikhing khua hi in zahnih bawr vel an ni ve thin a, Zohnahthlak te chenna khua ni nghe nghe, Thado hnam, Paite hnam, Halkha hnam leh Lai hnam leh Mizo Lusai hnam an inawm pawlh nawk a, Natmiau luipui leh Manlung luipui inkar a awm a ni. A khawhualtu luipui pahnihte hming hi kawl tawng a ni a, Mizo tawng chuan Ramhuai lui tihna a ni. He lui pahnih pawh hian chanchin ngaihnawm tam tak a nei a, Ramhuai lui an tih chhan te, thil thleng danglam tak tak he lui leh chheh velah hian a thleng kum tin mai thin a, mahse, kan thupui tur a nih loh avangin kan tlansan rih mai ang. Tin, ka sawi hmaih hauh loh tur chu Hetianga chhiatna rapthlak a thlen hma hian kei pawh Tuikhing khuaah hian kum khat vel zet ka khawsa ve tawh a. Khawlu lamah hian tlang sang tak a awm a, chumi tlang hnuai phai zawl chu ni khaw hmun hma chu. An khaw din tirh hian an khaw lal khen munga mumangah hian ramhuai putar pakhat a lo inlar thin a, chu ramhuai putar chu khawlu lama tlang sang tak pangper a cheng a ni nghe nghe. Chu ramhuai putar chuan Lalkhen Munga mumangah chuan, In awmna hi sawn rawh u. Helai hmun hi kan tual chaina, kan hmun hma neih chhun a ni a. In insawn lova in awm hlen duh nih pawhin kum tin bawng sawm inthawina an inhlan a ngai ang. Inthawina hlan lova he khua in awm lui a nih chuan in khua hi kan ti chhe vek ang a, chehna tlak a ni tawh lovang. Tin, mi tam takin nunnan chan bawk ang, a lo ti a. Mahse, Lalkhen Munga chuan engteh vakah a ngai duh lo. Lalkhenmunga hi lal huaisen ve tawk tak a ni a, ramhuai putar thil sawi pawh chu engah mah ngai lo mai ni lovin sawi chhuah tumna pawh nei lova mang satliah mai mai tiin a inhnem a. A zan leh pekah chuan ramhuai putar bawk chuan thu lo hrilh leh a, mahse Lalkhenmunga chuan thinrim takin a lo vo let a, Nangni ramhuai rimchhe ho hian ka pawhin sawi hlauh vang e, in awmna ka hre chiang a, ka thiat darin ka ti che reu vek mai tur cheu nia, Awmna tur nei lovin in vak vai mai ang. Chuvangin, kan pawi khawih tum lo ula, keini pawn in pawi kan khawih hek lovang, tiin a lo hrilh a. Ramhuai putar chuan thinrim takin a kalsan ta a ni awm e. Lalkhen Mungan mumang a nei atanga thla pawh vei hma hauh chuan Natmiau luipui hnaih lama awm Halkha veng chu fur ruah tui tam lai takin kang mei a chhuak chiam mai a, insawm chuang zet a kang ral vek a, vanneihthlak takin nunna chan e rawn awm lo. Kangmei a rawn chhuah tawp dan hi mak em em a, mita hmutu nia insawi Halkha pitar pakhat chuan Natmiau luipui atang chuan mei alh hlawm a rawn thlawk chhuak tiin a sawi mauh mai a, midang inhmu ve hlawm hek lo. Thu dik nge ni a, a zel din thu bawl kual mai mai tih pawh hriat a ni ta lo a ni. Amah pitari thung chuan dawt phuah chawp mai mai a nih loh zia leh a mit ngei a chiang taka hmuh thuin a tang na ve hle mai a, dawt sawi ngai zen zen lo, mi rinawm ni an hriat a lo ni ve bawk nen, mi tam zawk chuan a thusawi chun awih reng a ni. Khawpui lam atanga chak khai lak luhna atan tiin Natmiau luipuiah chuan leiten han dawh ve thin a, mahse, fur tui lianin a tihchhiat sak zel a. Kum tin lei thar dawh ngai reng mai a ni. Lui tui damna lai leh panna lai vel an dawh pawh chuan a chhe zel tho va, hemi chungchangah pawh hian thuthang mak deuh a awm leh cheu mai. Tuikhiang khawpa lendeng a riak chuan an lei dawh tichhe thintu chu a mit ngeia hmuh thu sawi ve mauh mai a, a sawi hmangah chuan lei dawhna zawn taka lui tui chu sang tak taka invawrh chhovin lei dawh chu han hlap chhi a ni awm e. A thil hmuh chu rapthlak a tiin a hlau em em a, khuaah haw nghalin a dam lo zui char char bawk a, pangngai taka a dam that hnuah chauh a thil hmuh chungchang pawh chu sawi chhuak a ni. Chutianga tui invawrh sang mai mai patlingin han hlauh viau thu awm hek lo, eng thil emaw taka hmu tel anga zep then a nei a nin ring hial. Tuikhiang khua hian chin dan maksak tak an nei bawk a, Thlanmual hmun chu kum tin an sawn thin a, thlanmual hmun sawn a ni fo mai chuan zawhna pawh siam hnem hle. Mahse, khawtlang hruaitute chuan a veng ang zawng leh a hnam ang zawnga inphumna tur tiin an thup mawi thin a, hemi chungchangah pawh hian sawisep a la awm ta cheu mai. Khawtlang hruaitu thenkhat te mumangah chuan ramhuaiten thlanmual hmun sawn turin an ti tih thawm te a awm a, Khawtlang mipuite hriatah thup mawi tum ve sa teh mah se, ramhuaite tih tir avanga sawn a nih ring tawk an awm nawk tho a ni. Khawte takte ni e ti lo chuan hnam chi hrang chi li ngawt an awm a, hnam bil an inti hrang em em bawk a, khaw din tir ata tawh khaw mipuiten inngeih lo em em a, a veng vengin emaw a hnam chi bing ang zawngte in intual vuakna a thleng fo va, chutiang taka khaw inlungrual lo a nih vang chuan khawtlang hruaitute rilru pawh buai thin hle. Ramhuai ni se, a hring a hrana inlar hmuh tur an tam em em a, Manlung lui hnar lama ramhuai awm te phei chu ramhuai sual chi an ti mai a, mi tihnat leh tih thaih ching, mi kawt chhunga lut thin an nih vangin Manlung lui hnar lamah chuan mahni chauha kal an khap bur a ni. An khaw chung tlang let liam piah lamah chuan Zataio khua a awm a, Kawl ho khawsakna a ni. Leilet nei chhungkaw thenkhat inhlawmkhawm te din a ni a, an ram leh hnu hma neih zawng zawng chu leilet vek hi ni mai a. Zataia khaw mi leh sa te hian Tuikhiang khaw chheh vel hrim hrim hin ṭi em em vek a, Tuikhiang khaw ram chhung dai luh pawn duh meuh lo. Tuikhiang chu ramhuai ram ser an ti ṭhin a, ramhuai ram ser an dai lut a nih chuan ramhuai ten um zuiin an tibuai chhunzawm tur an ngai a, khawpui lama chak khai an lam dawn pawhin Tuikhiang khaw ram chun hel hram hram ṭhin. Tuikhiang khaw lal Khenmunga pawh chuan a mang lamah ramhuai putar chu la hmu fo va, a thil hrilh te chu khaw mipuite hriat tir turin a ti fo bawk a, mahse lal Khenmunga chuan a sawi chhuak duh bawk si lo. Ramhuai putar thinrim chuan a kaw chhung a eisak ta thin a, chumi vang chuan a ni telin a chak lo chho tial tial a, Ramhuai putarin a ril a eisak chang phei chuan na ti thei em em a, ni hnih chhungte tho chhuak peih lovin a awm thin a, a chang phei chuan nikhua hre mumal ngai lo. Pawn lam lan danah chuan engmah harsatna nei lova ramhuai putar chuan a taksa chhung lam a khawihsak thin a ni. Chutiang an lalpa ber a awm hnu lawk chuan an thenawm hmeithai pakhat khel pani mumangah chuan ramhuai putar chu lo inlar ve leh a, ramhuai putar chuan an lalpa nat chhan te leh an khawmna chu ramhuaite tual chaina an ram ser a ni vanga mihring chen an phal loh thu te, an cheng duh nih chuan inthawi nan kum tin bawng sawm a ngaih thu te, engkim chu an lalpa hrilh hriat vek tawh thu leh An lalpa chuan midang hriat tura sawi chhuah duh loh vanga a kaw chhung a eisak dan zawng zawng chumi vanga natna nei a lo nih thu te chu hrilh vek a. Ramhuai pa bawk chuan inthawina in hlan duh lova heti chen hi kan thu lovin in awm tawh bawk a, tunah chuan he khua hi in chhuahsan ngei ngei a ngai tawh ang, in chhuahsan duh lo a nih chuan in thi vek ngei ang, in chhak tlang atang khian tui kan rawn sah dawn a, in inthiar fihlim lo a nih chuan Helai hmun hi in tan thlan mual a ni ngei ang, tuinu chuan he khaw pumpui hi chhilh bo vek dawn a ni, tiin a lo hrilh bawk a. Khelpani zing tho chuan a mumang chu han ngaihtuah let a, ngaihthah mai mai chi niin a hre ta lo. Lalkhenmunga inah chuan kalin a mumang engkim mai chu hrilh fai vek a, Lalkhenmunga pawh chuan chumi zan chuan Khelpani mumang ang chiah chu lo nei ve tih sawi ve bawk a. Tin, khuan din tira ramhuai putarin a mang lama rawn tlawh dan te, ramhuai chuan an khua chu chhuahsan tura tih dan te leh an chhuahsan duh lo a nih chuan inthawina an nei a ngaih thu te, mahse, mang satliah mai mai anga ngaihsak thu te chu a vawi khatna atan a sawi chhuak ve ta bawk a ni. Zan khatah mumang inang an nei avang chuan ngawih bopui mai mai chi an ngai ta lo. Khaw mipuite chu ko khawmin Lalkhenmunga chuan Khelpani nena mumang inang an neih thu te, an khua chu pem chhuahsan mai an ngaih tur thu te chu sawi a. Thenkhat chuan an ngai urh sun em em a, an pem zui ta mai reng a. Thenkhat ve thung chuan engah man ngai lo va, nuihza siam nan ten hmang mai mai a, an pem chhuak duh hek lo. Mahse, Lalkhenmunga leh thenawm hmeithai Khelpani te mumang chu a thleng dik ta tlat mai. Khaw mipuite hnena Lalkhenmunga'n a mumang chungchanga puan chhu atanga kum hnihnaah chiah chuan an khaw chung tlang sang atang chuan chirhtui hawk nasa tak hi lo luang thla a, Mizote nasa bereka khuang kaih kan tih ang hi ni. Vanneia siamin zing khaw en hnua thil thleng a ni hlauh va, mihringte chuan insaseng hman hram a, mahse, an in leh lo bungrua leh ranvulh zawng zawng te chu chirhtui hawk chuan a ti chhe vek a, a chhilh hnan vek bawk a ni. Tuikhiang chhuahsan ve duh lo hi chhungkaw sawmriat chuang zet an la awm a, he saberga khuang kaih hian in sawmriat chuang zet a ti chhia tihna a nih chu. He thil thleng a mak lai ber chu fu ruah tui tam lai ni si lova chirh tui hawk rawn awm vak ringawt mai kha a ni a. An khaw lu tlang leh chheh vel hi khaw mipuite hian an pal hneh em em a, insakna hmanraw lak nan te leh chawhmeh indap nan ber an hmang a, an ram chhuahna ber a ni ti la dik ber ang. Hetiang thil a thlen hma ni chiah pawh hian tuikhiang nu ho thenkhat chawhmeh zawngin an vak a, chutiang khawpa khawkhat chhilh vek thei tur dum hmun emaw, dil emaw, tui hna tha tak a awm awm reng reng an hre lo a ni. He khua hi kum sawmnga chuang lai a ding ve hman a, tunah chuan mihring khawsakna tlak a ni tawh lo va, khaw din theihna chi ni tawh hek lo. He chhiatna rapthlak tak thleng hi Tuikhiang khaw mi leh sa te chuan an sawi uar thin hle reng a ni. Thlanmual hrang Rose Lalringheti pa. Khua awm chuan thlanmual a awm ngei ngei a ngai a, pi leh pute khan thlanmual hmun tur chungchangah hian ngaihtuahna thui tak an hmang thin a, hmun remchangna zawng thlanmual atan an hmang ngawt ngai lo. Khawlu lama awm an duh lo em em a, khawlu lama thlanmual a awm chuan thihna hmahruai an ti a, thihna a tam duh an lo ti thin a ni. Tuna kan sawi tur hi kan khaw thenawma thil thleng phuahchawp ni lo a ni a, remchan zawkna avangin khaw hming erawh kan thup mai ang. Sangkha zakua sawmkua pahnih kum bawr vel kha chuan kan khua leh chheh velah current hmang kan la awm lo hrim hrim a, lalṭin leh sih det kha kan eng neih chhun a la ni rih mai a, kan khaw chhak lam tlang dungah erawh Petromax hmang an awm ve zeuh zeuh tawh. Tun ang laiah erawh thingtlang kil khawr ber thlengin kan eng te thluah tawh a ni a, ramhuai leh thlahrang kan tih ang chi hrim hrim hi hmuh tur an vang pharh tawh mai. Khatih hun lai current awm hma te kha chuan kawmthlang thim laiah te khan patling phun bul bul thawm te, nutling thla ai thawm te kan hre fo thin a, tlangval zan leng te lahin ramhuai sam kir bip bep an hmuh thun sawi fo bawk. A khawnawt tak meuh meuh a kan thim thiap avang khan huai leh thla te pawn ngampa ni hmiang ka ti ta. Kan khaw thenawmte thlan mual chu veng lu lama awm a ni a, kawngpui chhak lawk a awm a ni nghe nghe. Tlai thim thet thet, unau hmel hai hun vela thlan mual pal tlang thin te chuan thawm rap thlak tak tak, na tuar rum thawm te, tap thawm leh nui hawr hawr thawm ten hre fo mai a, thawm chauh ni lo, hlimthla dum nel nul, thlan lung chunga lo thu vung te, thlan vung lo hai sur sur te pawn hmu thin a. Thlan vung inhai sur sur an hmuh chang chuan an enfiah thuai a, mahse, engmah hmuh tur a lo awm ngai lo. Mihring pangngai tan insasengna hun a awm lo hrim hrim a, thil mak tak chu ni awm e. Tum khat chu ka nu hi khaw thenawmah a thiannu dam lo kan in a kal a, thenawm khua te nen hian kan inhnaih hle a, khaw kar kawng pawh kem hnih vel chauh a ni. A thiannu pawh chuan a lo ngai ve em em a, nilengin hlim takin an inkawm a, khawkar kawng a hla tham lo bawk nen ni tlak rual vel chuan a lo haw chauh a. Thlanmual zawn a thlen chuan zai thawm a hre ta a, a han hawi chhoh nak chuan thlan pakhat chunga putar leh pitar zai lo inchhawn hi han hmu a, ka nu sawi dan angin dah ta mai la. Pitar zawk chuan tui bur a zu a, putar chuan vaibel a zu thung a, inkuah rial chung hian ka awmna lam chun lo hawi thla a, an lung a len hmel kher mai. An zai kar lakah chuan an han tap leh rih thin a, an hmel a dang var pap a, an mitkhur te kha thuk em em bawk a, an heh te chu duk thluk mai a ni. Engtin min awm khum lo mah se, mahni chauh ka nih bakah an hmel lan dan atang chuan minung an ni lo tih ka hre chiang a, ka hlau khawp mai a. Let leh ngawt pawh chu ni theiin ka hre bawk si lo, intihuaisen luiin ka kal pel thei ta hram a. An awmna zawn ka pelh lai te chuan ka pang a za em em a, ka mur chhuak vek ni mai hian ka hria. Kan khawdai ka thlen chuan ka hnung lamah pa pakhat thir sakawr khalh hian min rawn um pha a, khaw thenawm tan tlanga kan khaw lam rawn pan tum a lo ni. Khaw thenawm thlan muala pitar leh putar zai dun a hmuh ve leh ve loh ka han zawh chuan a hmuh ve thu leh mak a tih thu min hrilh nghal bawrh bawrh a, ani pui rauh chuan pitar leh putar chu lo be hram pek a. Pitar zawk chuan rum taka melh pahin a lei a pawt dawk vak a, sei tak thleng pawt chhuakin za em em hian a nuih ta awr awr a, a mak ti leh hlau bawk si chuan chak takin kan khaw lam a lo pan ta a ni, tiin ka nu chuan an khaw thenawm thlan muala thil tawn chu min hrilh a, kan khaw mi midangte pawhin thil tawn an nei fo a ni. Chumi kum tawp lamah chuan khaw thenawmte chuan motor kawngpui an siam tha a, contract hna ni vangin kawng chu ngil thei ang berin an siam tha a, an khaw thlanmual chu tan tlang ngaih dawn avangin thlanmual chu an sawn ta zawk a. Thlanmual an sawn hma hian khawtlang hruaitute mumangah thlanmual an phum tawh mitthi thlaraute chu lo inlarin thlanmual an sawn dawn a nih chuan mitthi lalpa tan Ran puitling pasarih inthawi nana hlan turin an lo hrilh a, khawtlang hruaitu mi panga te mumangah zan kar thlakin an lo hrilh nghe nghe. Mahse khawtlang hruaitute chuan an ngai thu tak lem lo va, mitthi thlarau te thil sawi pawh chun tih hlawhtlin sak hek lo va, mumang mai mai tiin an pawisa duh lo a nih ber chu. Thlanmual chun sawn ta a, thlan thenkhat te chu chhinchhiahna mumal taka siam te nih hlawm avangin tha takin thlanmual thar an sawn thei mai a, thenkhat erawh an thihna rei deuh tawh leh enkawl tum ang awm tawh lo te ni hlawm bawk nen chhinchhiahna awm tawh hlawm hek lo. JCB in a han nawr takah chuan mihring ruhro a hai chhuak ta nawlh nawlh mai a, chung ruhro a hai chhuah zawng zawng te chu kuang pakhatah khungkhawmin an phum tawp tawp tawh mai a ni. Motor kawng pangngai tiat lek a laih a nih vangin thlan laih chhuah loh pawh tam tak a awm ngei ang. Tichuan thlan mual hlui lai takah chuan kawngpui chu kal ta ruah mai a, chutianga kawngpui kal tlang ta chu kawngpui kamah te chuan in an sa ta hlawm a, kawngpui chhak lama in pakhat chu an sak lai atang rengin thla hrangin a awm chilh a ni ber mai. He in hrang chanchin hi tlem han zep tel ta bawk ila. A ban an phun lai atangin thil danglam a thleng tan a, Chhun laman ban phun te hi zan lamah lo inphawi leh vek zel a, a ban phun ringawtin chawlhkar khat an hmang der a. Chhuat thingphel an phah lai pawhin chuti tho chhun lama perek an kilh beh te chu a lo inkar phawng leh thin a, mahse misual awm hlei thil tih an ngai a ni. A bang leh chung an chih hma te chuan tlangval thenkhat thlan muala zu in te chuan palian dum hmuk mai, inrel a lo thu khur mai te chun hmu thin a, Finfiah tum an pan hnaih chuan a lo bo leh daih zel a, a chang phei chuan thawmhnaw var vek a inthuam, bangrel vela ban zat zat an hmu thin bawk a. Chutiang a sawi thawm chu tam hle mah se, inneitute chuan engah man ngai duh lo lui tlat a, bansan tum nan nei chuang hek lo. Thla thum chuang zet an beih hnu chuan an khawr pum ve thei ta hram a, mahse, an sak lai tlangvalte thil sawi thin chu a dik a ni tih a lang zui chho ta a ni. Chu in luah hmasa ber tute chuan thla khat em pawn luah hman lo. In luahtu Pu Chhante chuan fiamthu ti tak deuh hian ramhuai ho inkhawmpui an nei a ti mai a, engtiang che in nge thawm an siam a, an chet tih zawng zawng erawh sawi duh lo va, mahse, an chena thaw khat hle ni ngei ang, thla khat em pawh luah lum hman lovin an insawn chhuak leh ta a ni. Pu Chhante te luah hnu chuan chhungkaw hrang hrangin an han luah ve ren rawn thin a, an chhuak rang leh thin khawp mai. Thla khat luah thei tum an awm lo hial a, chu inah chuan chhungkaw member ni ve lo cheng an awm tlat a, hmuh theih loh thil chuan a ti buai thin em a ni. A chet dan chu rapthlakin a maksak thei em em a, puitling tan pawh pachan a har thin viau a ni ngei ang, an insawn chhuak leh nge nge thin a. Chu inluahtu pahnihna chu Pu Siamkima te chhungkua an ni a, Pu Siamkima te hian fa pakhat an nei tawh nghe nghe. Pu Siamkima chuan an inluah chungchang chu sawi chhuak ta a, an inluah chungchang kim chang takin kan hriat theih phah ta. Pu Siamkima sawi dan chuan a chang chuan an inbang leh chhuatah te hian thisen thar lam hi lo pherh dei duai thin a, a chang leh ke hniak lian deuh a lo lang leh kelh kulh thin bawk. Ka rin la awm hek lo le, zan lam an eng neih chhun chu Lalṭin leh Bati ni mai a, kar khat pawn awm tlin hma havin thawm rap thlak tak tak, ngaihthlak hrehawm tak tak an hre zan tin mai a, bang beng ri tluar tluar thawm te, inchung rangva rap ri thawt thawt thawm te, inhnuai lama patlingna tuar rum kawk kawk thawm te chu an hre zan tin mai a ni. Zan khat phei chu Pu Siamkima chuan Bati eng hnuaiah Bible a chhiar a, a nupui leh fapa e rawn muhil tawh thung. Amah Pu Siamkima sawi angin dah leh mai ang. Bible ka chhiar lai mek chuan ka thutna bul lawkah hian lei thil hi rawn tla er er thin a, inchung lam te chu ka han en vel a, engmah phei chu ka hmu lo va, hlau rilru deuh mai la, Bible chhiar ka ni miau va, ka inti pachang ve hram hram a. Bible ka chhiar zawh chuan ka tawngtai ta a, ka Amen ka han meng chiah chu ka phu ve zuk mai, Ka Bible dahna dawhkanah chuan thisen hi rawn far koh koh a, inchung lam chu ka han en thuai a, mahse engmah ka hmu bawk si lo. Ka huaisenna sawm khawmin pawnah te chuan ka han chhuak a, thil danglam engmah ka hmu chuang bawk si lo. Inchhungah chuan ka lut leh a, ka Bible ah te chuan a lo far nasa tawh mai a, thisen rawn far chu tam tial tial leh nghal. Thil thlen dan vel chuan ka thau a man ta tlat mai a, patling ka khur chhe der mai. Bible chu lain pindan lamah ka tlan lut ta daih a, chumi zan chuan chhin khat te pawh ka chhing hauh lo. Kan inluah chu luah reng chi ah ka ngai lo va, a tuk zing khawvar rual rual chuan kan chhuahsan zui ta a ni, tiin an inchhuahsan chhan chu midang bulah sawi chhuak. Chu inhrang chanchin chuan an khua mai ni lo, kan khua leh chheh vel thleng chuan a tuam hneh tawh hle a. Mahni tawka huaisen inti fe fe te pawh infiah tumin an riah chilh nawk hlawm a, finfiah tuma kal te pawh chuan ramhuai an chet nasat thu leh an chet dan a rapthlak thun sawi uar viau hlawm. Chu in chu thlarau sual eng emaw zatin an luah lum a nih ringin then thianghlim chu tha berin an hria a, Kohhran lama rawngbawltu te, thlarau mi kan tih te chun sawm khawm a, kan khua atang pawhin Mi pasarih lai an tel ve nghe nghe. Tichuan thlarau mite leh kohhran hruaitu mi sawm chuang zet te chu chu inhrangah chuan an kal khawm ta a, thlarau sual te chu hnawh darh vek a, zankhua tawngtai tum an ni. An tawngtai atanga rei lo te ah chuan ramhuai ho pawh chu rawn che ve ta a, thlina tak thaw vuk vukin in te chu sawi nghing lawih lawih ta mai a, Inchung rangva leh bang te chu a rik hian a ri tuar tuar bawk a, na tuar rum thawm nen tawngtai rual thawm nen a inchawhpawlh nuk a ni. An bati chhit te chu thli thaw chuan a chhem hlum sak zel mai a, eng pawh chhi tawh lovin an tawngtai mawp mawp a, hnehna an puan tuar tuar lai chuan thli na tak lo thaw leh hukin inchung rangva chu phawk ta daih mai. Ruah tam em em mai hi sur zui nghal bawk a, ruah sur laka humhimtu tur ber inchung awm tawh hek lo. Tawmhulna awm tak miau lo vang chuan tawngtai chhunzawm thei tawh lovin an hawnsan ta ngawt a, tlaivara tawngtai tum an ni nangin an ti thei ta ngang lo a ni. In pawh chu luah chhunzawm ngam awm tawh lovin a awm ve ta reng a, khawtlang hruaitute chuan ṭhiah duh viau mah se, chu inchenchilhtu ramhuai sualte chuan an chungah thil ṭha lo a thlentir an hlo avangin an hriat ngam ta lo va. Kum khat chuang zet chu tuma luah ngam lovin a ding ve reng a, mihring ten luah lum lo mah se, luah lum tu dang a awm tih erawh hriat em em thung a, chu in atang chuan naupang tap thawm te, nutling za em em a nui awr awr te leh thil chhuri bur bur thawm ten hre fo va, a chang phei chuan mi tam tak awm khawm ang mai hian an phun mur mur mai a, chhuat te chun per ri tlut tlut thin. Ramhuai khawmpuina in tih hialin an sawi thin a ni. Tumah lah chuan an finfiah ngam der mai si lo. Inneitute chuan hriah ngei an duh a, an insakin khawtlang a ti ral ṭi em em tin hriat chuan hrehawm an ti ve em em a. Tahan Pastor huaisen leh fel tak, Pastor Rindika puihna chu ngen ta ngawt mai. Pastor pawh chuan an sawmna len ngenna chu ngai pawimawhin ramhuai sawl hnawt chhuak tur chuan a lo thawk chhuak ta a. Chhun lamah chu in level chu uluk taka thli thlaiin inneitu leh midang ho chuan tlai ni tlak hnu chuan veng chhung lam an kalsan a, chu in hrangah chuan Pastor Rindika chiah chu awm ta. Pastor chuan inchhung hmun tinah chuan khawn var a chhi a, Bible te chhiarin a tawngtai bawk a, khaw thim hma chuan engmah danglamna a awm lo. Zan a lo tlai tial tial a, ramhuai te pawn chen a tial tial a, Pastor tawngtai lai chu tihbuai tumin thawm chi hrang hrang an chhuah a, lei thila vawmin thisen te chuan an theh bawk a. Hlau hauh lo chuan a tawngtai mawlh mawlh tho a, a tawngtai zawh chuan chu inchenchilhtu huai chu be ta a, chutianga thawm rapthlak siam tawh lo tur leh sawi du nei a nih chuan tha taka inlan turin a ti a, Chu ve leh, in chung lam atang chuan taksa bung hrang hrang a rawn tla ta nawlh nawlh mai nih chu. Kut leh ke rawn tla hmasa berin a tawp berah lubung a rawn tla ve thung a, lubung chuan pastor chu rawn be ta a. Thlan mual huai zinga lal ber a nih thu leh khaw mipuite lakan lungawi lovin chu in chu luah lum an nih thu te a sawi a. Thlan muala kawng an laih tlang vang te, thlan an sawn dawna ran thisen an hlan loh vang te leh thlan tam tak sawn hmai an neih thu te chu sawi a, chung thlan sawn ve loh te thlarau lungawi lo chuan chu in chun chen chil a lo ni. Pastor chuan an phumna hmun a han zawh chuan chumi in hnuaiah ngei chuan a thlan chu a lo la awm reng hi lo ni a, tin, thlarau lungawi lo te thlan awmna pawh hrilh hre bawk. Pastor pawh chuan tha taka bia in thlan te chu pangngai taka an sawn vek tur thu te, thupha chawi nan bawng an talh sak tur thu te leh thlan lung pawh tha taka an phun sak vek tur thu hrilh a, a hming a zawt pah bawk a, chu thlan mual huai chuan duh lian a nih thu hrilh nghe nghe. A tuk zingah Pastor chuan khawtlang hruaitute hmuhin zan lama duh lian a thla nen an inbiak chungchang te leh a thil phut chungchang te chu hrilh bawk a. Chumi zing karah la la chuan duh lian a thlan chu haiin a ruh ro te chun la chhuak ta vek a, midang thlan an sawn hmaih zawng zawng te ruh ro pawn hai chhuak leh vek a, thlan mual tharah an ruh ro chu pangngai taka phum that vek an ni a, bawngte talin thlan lung an siam sak vek bawk a. Chumi ni chuan a khawnawtin hnatlangpui an nei a ni. Ruang senghawi loh zawng zawng an senghawi that vek hnu chuan thawm maksak tak tak an hriat pawh reh zui ve ta a. Mahse, chu in chu luah lut ngam an awm mai bik lo va, kum khat chuang luah lovin a awm ren rawn a. Thawm danglam engmah hriat tur a awm tak loah chuan an luah lut leh tan ta a, pangngai takin an khawsa zui ta ni awm e. Pu Chalruma thil tawn mak. Tun tumah hian Pu Chalruma thil tawn mak pahnih ka rawn zep tel dawn a, Pu Chalruma chanchin erawh kimchang takin ziak duah tawh lo mai ila, tin, venthawn thil thu ah khaw hming ka thup dawn a. Tunah hian Pu Chalruma hi kum 78 mi niin a la dam a, Kohhran upa a ni tawh bawk. A thil tawn chungchang hi sawi ngai zen zen lova, kei ka nih vang chauh a min hrilh hram a nih thu sawi tel nghe nghe. Ngaihthlak a nawm zawk nan leh hriatthiam a awlsam zawk nan ama tawngkam angin dah chhuak leh mai ang. Ramhuai pitar inbual. Phulpui ram kan neih kuma thil thleng a ni a, kum sangkha zakua sawmkua paruk bawr vel ni tain ka hria. Ka lo neihna mawngah hian luite pakhat, nghavawk lui kan tih chu luang a. Nghavawk lui hi len loh ngaihtuahin sanghan tam ve em em mai a, chakai leh kaikuang te pawh chu ti tho. Lendenna tham tak tak awm hek lo le, sangha kan man dan tlangpui pawh ru vuak leh theh kang a ni mai. Nghavawk lui hnaih lamah chuan thlam ka sa a, vau sir lama tui chu mau hmangin thlam kawtah la tho mai la, tlai lamah hi chuan nghavawk lui lam ka pan leh nge nge thin. Thlam kawta ka tui lak chu eirawng bawl nan ka hmang a, zanriah chawhmeh dap pahin nghavawk luiah ka inbual thin thung a. Lui mawng lamah hian chakawk an tam em em a, chakawk leh sangha thar lam chhum pawlh tui zia ka hre chiang bawk a, tlai lam a lo nih tawh hi chuan nghavawk lui lamah ka liam leh nge nge thin. Ka lo mawng zawn takah chuan chen vel nan leh inchiah daih nan tiin tui ka khuap a, inbual vel pawh awlsam phian. Pa hmei tih takah fate lehkha thiam tir ka duh ve si a, naupang hlang in han nghah tir ngawt thu awm hek lo. Nu ber chuan in lamah lo buaipui chawt a, ram lam hna chu min thawhpui hman meuh lo. Mahni te chauhin ka riak kum tluan mai thin a, naupang exam chawlh lai chuan chhungkua in ram lamah kan riak mai zel a ni. Kan lo neihna phulpui ram hi khua tangin a hla tham ang reng a, lehlang phei chuan hnathawhna hman a awm mang lo va, chumi vanga riah chilh chawt chu ka ni a. Nghavawk lui dung vela vei vak pawh hmuh tur an vang pharh mai a, engemaw changin chawhmeh zawng an rawn kal leh zauh thin a, mina zawng chuan an rawn tlawh pawh teh chiam lo. Chumi vang chuan nghavawk luiah pawh sangha leh kaikuang leh chak ai ten tam reng a ni. Pawhchhiat ka thlawh lai hian tum khat chu ka lo mawng nghavawk lui lamah chuan hmeichhe nui ar ar thawm hi ka hre leh thin a, chawhmeh zawnga chhuak an nih ka ring mai a, mak tihna pawh ka nei hran lo. Chumi tuk chuan hma deuh takah nghavawk lui lam pan chuan ka kal a, ka pan thlak lai hian ni pawl a tla lo va. Zanriah chawhmeh tur tumbu leh chakawk vel zawngin lui mawng lam chu ka zawh thla zel a, ka chakawk lakna thin hmun ka zuk thlen chuan lak tlak reng reng a lo awm lo mai. Thingtum lian deuhin a delh pherh ang mai hian a lo pherh veng vung mai a, ramsa hmul ni awm tak ka hmuh tel avang chuan eng ramsa in emaw sapa tal nan a hmang a nih ka ring a, a dang pawh zawng tawh lem lo chuan ka let chho thuai a. Ka tui khuah chuan inbual mai ka han tum a, tui chhungah chuan thil hmuh ka nei ta tlat. Chak ai eng emaw zat hi lo inphel darh nuai mai a, vaukam lehlamah pawh chak ai kawmkawr aw eng emaw zat a lo awm bawk. A hmania ka thawm hriat chu ngaihtuah letin tur hmangin chakai chun hrai a nih ka ring a, tute ngen nih reng ka lo finfiah lo chu ka thinrim hnuhnawh khawp mai. Inbual pawh inbual ta lo chuan lui hnar lam chu ka zawh chho va, lung chunga chakai lo inphel darh nuai chu ka hmu chho thluah mai a, lung ka han phawh ngial pawhin chakai man tur ka hmu zo der lo. Mahse, mak tih deuh mai ka nei. Chakai man ni awm tak a lang si chuan a chakai ber lah chu la hauh si lo. Hmun thenkhatah erawh a kawmkawr hlang chauh a lo awm thung a, khua lum bawk nen chakai thenkhat chun rim a lo nam tawh a, lui dungah te chuan an nam hem hum mai a, tui hnai lo ka ti em avang chuan inbual duh lovin thlam lamah ka let chho ta daih a, chumi tlai chuan thlam kawta ka tui lakah ka inbual ta ringawt a ni. Zanriah ka ei lai mek chuan ka lo mawng lui atang chuan a hmani lama ka thawm hriat ang bawk chu ka hre leh ta a, hetih lai hian khua pawh thim fel vek tawh. Minute 20 vel zet hmeichhe hlim nui thawm ka hriat hnu chuan a reh chhunzawm ve mai a, kei pawhin ka mutsan zui ve nghal a. A tuk tlai lamah chuan nghavawk lui lamah bawk chuan ka kal leh a, chak ai phel darh thar lam tak tak ka hmu leh ta teuh mai. Zanriah chawhmeh tana ka hman ber thin, tur leh thil dang hmang pawh ka man phal lo. Humhalh taka ka ei khawp te te ka man thin, chutiang fak a awmin sua sam sak tu chu hriat chhuah ka chak ta tlat mai a. Thinrim hachang thial bap bap chung leh phun bul bul chung chuan ka vei nghut nghut a. Mahni ei khawp man pawh duh tawk lova timang zawnga khawsa duh mihring chu huatna men lovin ka hua a ni. Chakawk lah chu sahthluk ang mai hian a lo bung rem rum hlawm a, chawhmeh ka indapna ber a nih vangin ka intineitu em em a ni a, chutiang mihring suaksual lutuk chu chan chhuah zirtirna pek ngei thain ka hre ta a, ka tuikhuah awmna chhak lam ram chhunga lunglian ang reng tak phenah chuan ka biru ta a, chan chhuah ngei ka tum nghet bur a ni. Lui dung sava hram thawm leh lui tui luang ri her her thawm te chuan lung a ti leng ve vawng vawng thei mai. Eng thil nge ka chan ber tih pawh hre lova rei fe ka thut ngawih vang vang hnu chuan ka han hawi chhuak a, ni pawh lo tla fel der tawh. Eng thil mah chan chhuah tur a awm dawn lo aniang a, tia thawh chhuah ka tum mek lai chuan ka awmna thlang lam atang chuan thawm a lo chhuak ta. Ramsa thawm ka tih dawn chuan ni thei chiahin ka hre bawk si lo. Aw sin fiah tha tak mai a ni a, Lelte kiu nen pawh inang lek lek, mahse Lelte ai ngawt chuan a thawm a lian a ring zawk bawk. Thawm lo chhuah ve leh chuan lui dung sava hram thawm te chun reh nghal hmak a, boruak chu reh nghal tlawk tlawk mai. Lui mawng lam chu ka theih tawp a thui ka han thlir a, engmah lah chu ka hmu der mai si lo. Minute hnih bawr vel thawm a reh vang vang hnu chuan kiu thawm bawk chu ka hre leh ta a, a kiu zawh rual rual chuan phone taka hmeichhe zai hlerh hlerh thawm ka hre zui zat bawk. Zaithawm chuan ka awmna lam chu rawn pan chhovin a thawm chu rawn hnai zel a, eng thil nge nih ka hriat chak em avang chuan mit pawh ka khap phal lo. Chutah le, mit tla lek lek a ka lo thlir, thawm maksak tak neitu chu rawn lang ta hlawl mai nih chu ka beisei ang a van ni si lo em. Pitar te tak te mai hi kun khawr chung hian a lo kal chho va, tiang kawm hi hawl bawk a, em ni awm tak hi hnungah chuan a phur a, lungte phawkin chak aia man te chu a em phurah chuan a vawm lut zauh zauh a, kaikuang thung chu a helin a ei nghal hmiah hmiah a, ramsa hmul ang deuh hian hmul dumin a inthuam chhuak vek a, a hmel erawh mihring ang chiah a ni thung. A baksam a thur tha chher chhawr hle a, a hmai vun a chuar em em bawk a, chumi vanga pitar a nih ring chu ka ni. Ka awmna chu rawn hnaih zelin lung chu phawk pah reng bawk a, a lung phawh te lah chun lian thei em em mai lehnghal, kei pawhin ka phawh zawh ka rin loh khawp a lian te chu awlsam hmel tak hian a phawk kang a, a kut pakhat chuan chak ai dap dan dan zel a, a hmel lan dan hrim hrim chuan min hip lo khawp mai. Ka tui khawmna rawn thlen chuan a em phurh chu nghatin changel hnah chuan a khuh vei thlap a, tuiah chuan zuang thla bawrin a cheng zui ta a. A awmdan engkim mai chu ka hmu ru reng tih hre lo a ni ngei ang, nuam a tih hmel em em mai a, nui awr awr chungin a zai vei rat rat a, a aw mawlh mai chuan ka nui a ti za lek lek mai, a beu tha em em a, a cheng tial ruan hi ni ber mai, a nui thawm erawh hmeichhe pangngai nui thawm ang thlap a ni thung. A nui thawm ngei chu ni, a hma pawh ka lo hriat tawh ngei kha. Duh tawka tui a chen hnu chuan vaukam ka awmna lamah chuan a rawn tawlh phei sur sur a, min hmu ang tih hlauvin ka lo biru ṭawk ṭawk bawk a. Ka tha khur lo va, ka thin phur ang hek lo, ka hlauhawm ka hre lo va, a hmuh theih tura inlan erawh ka duh hauh lo, a awmdan engkim chu en thli thlai ka chak zawk a ni. Chutah Ṭiau phawah chuan ṭhuin a chakai mansa chu ei ta mial mial a, chakai kawmkawraw chu kawmfaiin a ei zel a, a ṭang lam erawh paih zel thung a. A chakai mansa zawng zawng a ei zawh hnu chuan lui hnar lam pan chuan a kal chho leh ta a, lungphawk ṭan lehin a ngai teh bawkin emah chuan a khung leh zel a. Thui fe um zuiin ka thli thlai reng a, nakinah chuan lui dung zawh chho zelin ramhnuai lama lut ta daih a, ka um zui duh ta lo a ni. Ka lo mawng ka thlen thlak leh meuh chuan khua thim chiang tawh hle a, Chak ai tam tak phel dara lo awm chhan chu ka hre chiang tawh a, a hma lamin engmah ka hre ngai bawk si lo. Chu ramhuai pitar chu ka lo neihna bul velah khawsarih a nih ka ring ta ngawt a, chulai vela khawsak chhung chuan lui sa pawh ka nghei rih mai a ngai dawn a ni. Buhseng a lo nih chuan chhungkuain kan riak lut a, ka fate pathum lah chuan lui chu nuam an ti em em a, lui lamah hlir khawsak an tum a. Ramhuai pitar chuan min la kiansan lo a ni tih ka hre ve reng bawk si, ka thil hmuh ang khan hmu ve ang tih ka hlauhthawnpui thin em em a, lui lam an kal a nih pawhin ni tlak hma nge thlam lama lawi turin ka hrilh thin. Zanriah kan ei lai vel hian hmeichhe nui thawm kan hre ziah bawk a, ka faten an hlauh ka hlauh avangin lui kal an awm a nih chu ka ti mai thin a, kan nu erawh chuan ka thusawi chu awih lo hle tih a mitmengah ka hre thei a, mahse kan fate hriatah engmah min zawt ngai lem lo. Kan pahnih chauh buh kan seng melh melh lai chuan min zawt ta ngei a, kei pawhin vawi khatna atan pawhchhiat ka thlawh laia ka thil hmuh chu ka hrilh ta a. Zanriah ei hun lai vela nui thawm kan hriat thin pawh chu ramhuai pitar tho chu nih thu te ka hrilh bawk a, kan nu chuan a hlau tih ka hre thei mai. Tawng thlamuanin kan lo lama rawn kal ngai loh thu leh tlai ni tlak hnuah chauh a rawn lan thin thu ka hrilh takah chuan a nunphung pawh pangngai ve leh ta deuh a. Buh kan seng tawp lam tlai khat kan fate lui lama inbual tura kal te chuan lo mawng tui khuah a pitar hmelchhia leh ṭih baih awm tak ruak veka lo inbual an hmuh thun rawn sawi a. Ka fapa upa ber Thanpuia chu kal hmasa ber a ni a, a hmu hmasa ber a. Thanpuia sawi dan chuan Pitar chu tuiah li luhin chakai pahnih mana a hel chuan a ei hmawk hmawk a, hlim deuh hian a nui hawr hawr a, tuite chu beng per chuai chuai niin a sawi. Ka fanu Rempui thung chuan nute pathum a neih thu sawi mauh mai. An thil hmu vang chuan thla bar takin a rawn tlan let a, lui lamah chuan an kal ngam tawh lo hrim hrim a ni. Buhte seng zovin khawchhung lamah kan haw zui ta a, kar khat hnu velah buh thiarin keimah bawkin ka riak lut leh a, mahse, chumi tum chuan ramhuai pitar thawm ka hre tawh lo va, kar tluanin tlai lamah thawm ka ngai chang ziah a, a thawm hriat tur pawh awm tawh ngai lo. Ramhuai pitar chu hmun danga insawn ta nih ka ring a, nghavawk lui chakai leh sangha pawh ka man ngam ve leh chauh a ni. Aw lehkha ti zawng kha ni leh rih a, in tawn hriat mak leh dangdai deuh te. He channel a tih chhuahin duh nih chuan he number kan tarlan ah hian WhatsApp hmangin in thawn ang a, tih chhuah tlak a kan ngai nih chuan kan lo ti chhuak zel dawn nia. Tawn hriat min rawn thawn thin tute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e.